ole tuntum ka video turatan chuan a hmu nom lampang milovin angai thlak chi azom ngai chi ani dona ama sain ka soima tak takin hei open era pon hai mai lumai pa e ron soi kan i dona fangin ridang tap tak kha lo mai thaya in lo thathiam sam min lo thathiam ram don ya hei Christmas kan lo nei le ta hle maya kar le lok hin ni le to maya heti nga hian kan thalai te hi abik takin kain ven film khur anga em ya hetiang hun puya tak khian i thil kan ti sual thina thil ti sual kha ol bi kha rem chang bi kani kan mun te lo zelena chung den mi lo da free do box in an khan ama sain mi patan kan soi do pi kanga meizial zunga mi lo tan chuan meizial zugna hun chance thatak ani ve thei tlata ai den no pangtan intuna soi taila atira meizial zungai lo po urlo zan vela Christmas zan vela thren ten ti khan an lo ma an lo ti ve te kha an lo chaka thren te tang te khan lo khan an lo eng lo wa na bung te khan song kola kan hun lai pe ka chona bung te kha kan song ko thin khan e tu nga chona bung ngai ta lo ti khan chung den pu sa me lo pe box si han khan hei na ti huna chon chung te khan chenga cheng som vel te kha chon pai ve nge thin tu dang huna chon aga ti khan lo le kha rem chang box si na lose khan ti khan no pangtan po khan zugna rem chang tak ani ve tlata tin tle rol tan zuinna rem chang tak ani poka zuan in ve mai te kha awol me Christmas ani lom Christmas lai ni lom han ti ve me wanga in ve rongot te kha ol me katarang khan no khatin no thum te khan a hring chho zel ta ka tiang zel khan kan ri the thil la ti ngai me lo le kan thil la ti ngai me lo zuk le muam po ni se atina hun kha ania hun rem chang ani awang khan kan ti pha trinani tu nang hun puya hian Christmas anga te hian mo hai hun pui Christmas hi tila Christmas hi ani da uberanga hun pui ber ni poka chuan mai chia abiking kan soi lenga hei tu nang huna phei chuan ka soi tawang khan chung te hian min lo da free ve do lek Christmas te ni lom kan te ti khan do da free do lek big ta ti khan chung te ni mu mi lo khan an valeng ta mi pa te khan vain to ga then ru te nen ru lo te pon yang chu zan khuwa mi pa le mai chia lo om du na pang tin lung lo in dik na kha chu to pa ka chuan cheswal lo thei lo ka sex ka man lo thei lo thina in chung te kha lo har ve to thina ti ka chuan chuwangin hei son pai te an tam pha le ai nei le tak thin chi lo ba no pang te ni wangin a then chu ai nei le tak thin chi lo ba ba ka in ngai zong lok sa te an ni lo thinawang pakhat te pon ni ve akumaron thara April chawvel eron ni chen tikan Christmas live vela chesual te kachuan ran rai chok pop mai ni aran lang chok pop mai ni ka ti ka la ka khan in ven film khur dan le ka ti tong lo churin tuna ka chu sei tu ri lo ai thla uluk la mai chetan abigin mai chetan chun len chu lo tam kha abigin mi patan po ni thawa ka ran soi thaw ka leng chuk lawila leng chuk tam lawila in khom zana ka chuan chung de rol in khomila ngan zai khom pon zai khomila chung de rol thawin ho thlap ila kan mu de izelila leng lawila thenten lengila chuta chung kan kal don an lom tuk an ti pon vai khat kal po khan chuwa lo tur ti nai chung lo wa chuwa po khan chung te nen tal unaw te nen emon hule pa ka ting te nen tal khan chuak wak thei tram tramila tinga pen nu le pa te hian fa te hi
han chu ba pui ve zo zat poka tha han khung tir ngoro poka ri chuang lawa ka te nga in khung na da chuan an cha so lo nge ang mo bil pa an nei a eng a ron rim do tu ran nom ni pon in rin tir mai se ti khan an thla pon kong ka tlang ma pon tlang ka tla mai se ka ting ka chuan ka te ngai mi me chi in veng film kur na ka chuan April thla May thla vela result aron lang ve mi lawang thil ti ra result khamo effect kharon lang ve mi lawang chani pa an sei chun zom le nga langa pa hai no pang tan phei chuan thiante nei na ti nga len hi chu nuam takania Christmas bo ro ngat phei chun nuam takai ni ro ngata atu te tan po hen nuam vek vel vek maya eng lo mi panau pang hai ting te rol tan tin nuam le zol bi ke moti tur ni khoi lai mun vela emo thiante le mi tang te pon mai zel lo zuru lui emo ari te ten lo an lo tia zu ten lo ina eng mon lo ti chuan va om ve du mi la va po ve du mi lo la kan leng chuak ani pon kholai kan leng chuak ni pon va po ve du mi lo la mun dang han leng dei la ati lo te kha kom tum dei la emo chung te pulai khom dei la kan horwal kan hole dei la mu le dei la kan ting ka chuan ru te thil kha ti na chance tle ma de ti nga hian kan nu le pa te hian mo phurna tam tak kan na ya kan fa te enom da ni kan thli thai reng nga ya an rui em rui ran ti te hi kan bun huwa ten check hi tha kan lo hriat to nu kan lo hriat to meu chuan an lo tin a sa ve to le thin an dia chuwang chuan kan nu le pa te po hian kan fa te hi kan thli thlai pe reng hi nga ya an chen kom te thleng in khulai ngi a ngen le na tungen kom ti te thleng in kan hriat chian anga em mai de baka han hau vak han vok te hian an sim thei chuang mi lo wa thadawa thu thataka han thrila a that lo je te chiang taka hril thlapa oka vin le mi lo wa ma che zom tak sia hril te hian ril ru te kha ne tu an ne du choka hain lak stick lu tu emo te hi a tha ran pa lu tu klen lo wa stick tu a tha thau na na han chua wa tir ve zok emo te le han te chua ui te pokha an mo ve me ya in khung tir bon hol khan an chua ve vekin ka chuak thei ngai chong si lova cho ve chua chuna hian tin ru te thil te pokha an tin sa du bi ka tin ba ka me chetan pon ai an chua chuna khan an bial pa te ne mo mai mi pa te ne khan du am tak khan nun kha an vam hang thei ve tla ni ti kha ret tlang angu au tong gam ka thiam vak la vai karon soi ba do nuai me te ya ma se poi mo sia mi om lo thin tu kha an ti chua vak tu ri om lo ve thin angarenga news lam la ni se ke nia charang tak le tak an lo tam ve rin box sia ma se thei top in karon ti chho ve zel tu rangai la pathian sara ka dam tha sel te chuan bootstrap lampang te po kha karon ti chho tu ra zel tu rangai la nan na kum lampang te po hei lui lampang te po le ram vela te po karon la chet la chho tu ra ngai la zel tu rangai la tu na chan chuan in zawai mut tui vek photu le